episode 1 chun som na chuan segi chuan doje phone belai chu alo en ho maya doje chuan atong chu aring viau empty da chu junhua chu an zota junhua chuan makti devin enga alo ti thuaya thil dang soida in sedi chu a model contract kan sel ti lo hril tur chuan atia doje chuan media ho portion ngal turin a secretary chu hril bok chung thu ria chuan segi thinrim lutuk soi tur po hrelo chuan akut pani ti kak chuan a han ko ka doji a mi hmel rang theilo chuan segi ni ti hrehek lo le a secretary chu zaizira in biak dana thiam lo ta chu anjota segi chungchang soizomin fa anei to antini rom ni kit cafe emo dei kher vera te po lo ve enro a takin ti in a phone chu ada ta a chu tam heu chuan segi chu a in sum zo ta lo doje phone chu lak sakin apai sakta dai mai doje chu office a thu in a secretary chuan no pangpo in silo engtin nge I phone te iti bo thei a han ti a doje chuan kati bo ni lo min lak sak zo ko lom atia junhua chuan isanga te hi choi petha em ati ngala asanga te po chu a rang thei talova junhua chuan inat na kha ipian pui anirova iche sola wanga nia adam le thiang ti in lo thlamon ve boka ansel holder ho nena an meeting thu chu soichun zomin chungji nga mi pakhat kailai fanu chu segi ngai sang tu ni a kan model atana kan mang to lo ani chuan invest an ti to lo tur thu asoya ti in a han rila doje chon ani chuan model a kan mang chun zo manga ni mai lom a han tia mase a secretary chuan segi manager in miron phone a an mani lamjok in contract chu ti to pandu thu aran soya ati vele a doje chuan thil ti dan tur ka ria a mingin donation kan penga ni mai lom a han tia chu thu chu media lamin an lo chuangal choi a segi chu ama chi in oma nel police alo in hnoimol mol lai chuan a manager chu lo kalin segi thil ti thajia chu a han ril ngala yun ho po chuan ati thajia soin dollar sing khatlai adunai chu ti tha ti thule hausa ati thu ta chu aron soi ve boka segi chuan kanilo chu tiang zat ka ti lo ti ve bok donation ti hole an donate mang tu ta chu an lo in mu khoma umi po chu segi ikal du lo tangchun mai chu alo hruai lut ve mek boka ceremony an tan chia chuan segi chu donation na pek thina wang chuan lom thu soinan citation an hlana ceremony zo chuan high school no pang adonate te mangtu te le midang ho chuan thla an la a gayangi bula chuan tejina chu adinga tejina chuan alen to thule kabial nu po ni thei hial khopini ilo puitling ta hle mai ti pa chuan I ti hriat tak chuan gayangi chu an khoi kwal vela makti taka alo en le ta wang chuan ka fiam che ni kha ka fanu anga lomini te ati kwal le ta deya gayangi chu a oma nuam lo hle mai segi chuan alo hu ve reng mai te chuan a okay chu ron sang ta thut maya segi chu local na in among chu aron tham saka tejina chuan lo vinin engthil nge moi ti le alo tia segi chuan hetiang hian fanu ta chuan an pa te an ti thina ni rom ni ka the thiam ve chialo pa ka nei ve tlat lova ti in aron run luya pa dik tak chuan an fa te nuam ti lo chuan khoi ngai lo thu soin ka hria thiam lo chu engwang nge mi pa ho hian mi fanu te hi duom an ti pa a engtin mo khoi an tum tral zel le ka hria thiam lo aron ti sak saka tejina thinrim lu tuk chu atlan chuak ngala segi po chu umi chuan a roi chok ve ngal boka umi chu thinrim takin alo indom kuna segi chuan thlem tumin ka in sum thaingang lo ani alo ti a chu vele tejina chu thinrim takin alo kal ve a segi chu ran hawin engwanga khati fakaw min ti mol phau ngei ni donation ka siam to don lo che khangjil lai te khan an tur ani pon nangma thiam lo aniang arun ti tapiap mai segi chuan tinge yang che a aya tam ka donate ve anga ni mai lom ichang kang lo hle mai ati chi achu tejina chuan ben a han tuma ma se doji a lo thleng manin tejina kut chu a lo man saka tejina chuan ka kut von ngam tu thian tu ngei moi ni le a han tia doji chuan nangma aya donation pe to tur a lo ti ve saka sunga le nga lovin kan ni na atisang iti tiro ani chuan ke chu nang aya sang dei kani awangin za tak pon ka belo mayang che a han ti chi a phei chu tejina chu thinrim tak main doji chu benan tuma doje chuan taka kanina kala hril lo chetiro ti in
T-Road Air Company a director ani thu chu a han soya tejin a chuan a han ngai to le ta thil a hrechuak ta dojin a chu honghal turin atita a segi chuan rom thu alo hril ngala doje tarmit volai a phel chi a chu segi chuan doje chu alo hre ngala doje chuan hresang ve to hek lo le nai dewa chuan segi chu enin ibamin pele toro atia doje te company a kalin an company model turin contract sign tur chuan atia ma se segi chuan alo du lo doje chuan ani le ngatinge ka donation siam mangin I donate ni om takin thla te ila kolvel a han ti zo chuan contract I sign lo ani chuan media ho ka thon tharang ti in a han vong hala sege chuan lemchan hi chol san katum to thowa I du dan tan in tiro alo ti vele bok umi chuan thon lo tur chuan ngenin alo thing thi ta hiala sege chon chu tianga a thian nu thing thi chu muthei lovin a sign ngala an mel thon chu dilin ngal turin ati boka ma se junhua chuan kamet sualpal sen kalo met pal tat mai atia segi le umi chu anmang angman le mai ma se media ni lovin doje lek chu alo thon chu ni in kadilit ngale ti in doje chon alo soya contract ka a inji angin segi chuan doje jin kolvel na akal puyanga ya korsen chau ha ka phal buka thlona a chuan segi chuan doje chu hansai kolvel tuma ma se doje chuan bengcheng ati thule ngoi tura khabdai ne lo ti ve boka hotel an khen chuan doje chuan tranpui angai chuan karuma I lo kal donia atia sege chu lungni lo deuh hian taxi pharin inti thoveng turin kakal don ati ta dai maya an chanchin chu yunhua phone in awahril ngala umi a hril lo ani chuan poisa apek tur thu a hril ngal bok doje chuan alo zui ve renga a omna hmun a hria chu sege chuan mak ati hle mai minute nga nuwa alet le angai thu chu doje chuan ron hril ngal boka kara chuan sege chuan ngatinge korsen kher I than han ti chu doje chuan mui ol samalom alang sara atia anin hiale deuh hlek chu doje chuan motor atang chuan a chhuatir tamai sege chuan motor atang a chhuatir tak tak chu mak ati hle moya ke chuan akal ta nang nanga a ha deuh chu konga chuan thu cholin aril tramin apum po chu arikur kur to mai van nei siamin doje chu ronlet le in lam tur cheng kalo kala I chhuak kalo ring to alo tia sege chuan tu emo wangin ka chawlu tuk kalpo ka kal thei to lo alo ti ve na pa doje chuan akut chu a han pe a sege chuan han banin tho atum chu atluk pha talek lek maya te chuan thil ei tur chuan an kal dun ta a an thil ei lai po chuan an in hial thinrim thei ta rama hotel a chuan sege chu doje chunga thinrim lutuk chu soi chewak wak chungin alo trap ta waka pona chuan doje chuan alo ngai thlave kur thung atuka chuan doje chuan sege chu business meeting a chuan akal puita a doje le kaila chu sumdona chungchang a chuan in mu in engemo anno soiduna kailai fanu chuan segi amu the wang chuan alom hle mai segi nen chuan zaizir chuan an in bia a no pangte chuan sege chu alemzia apeta a an sum dona chungchang chu an soi fel thei ta rama an hole lama chuan doje chuan zaizira in biak chu engtin nge athiam ti an zota sege chuan engtika emo ka tong theilo mai theya kalem channa lama min pui thei awangin ania atia anin hriat thiam lo na chu ngaidam indil tonin segi muthu chu doje dara chuan alu alo ngata chuti lai tak chuan segi chu ataksa aron dangnam don ti hria in thiarna pindan lama chuan akal ngal thoya aron in thlak che chu abuai ngei mai an thona chu atum hnai to awang chuan kongka chu hong turin aron tia a hon mei tak lawa chuan doji a chon kongkar chu aron ti chetamaya aron honvela chuan segi chuan min pui ro ti in alo chon ngala towel chu dilin doji a chuan akhuta a ti chuan an panhe chuan chiang tak chuan an in enta a ole khati zong kha
tun tu man tan suan no ni le sela kan channel te hi mino like saka subscribe le share te mino ti sakzel turin kan ngen tak mek meu wa che u